Dinosaur te hi anom tak takem chiar tu David M zadeng he thu hi Bible le Science ti Dr. PC Biaksiaman asia ka tanga bo sai ani Dinosaur chanchin hi zo tonga jiak chiar tu mu mala tlem lena a chanchin bu le TV le film lama te mu tura tam tle mai a mai ro chu evolution hi so te soidana tanga lohra chong ve chau kan ni thina wangin Dinosaur chanchin le evolution theory hi an inzomna anei thuk hle po ani mai thei chu wangin Christian te thina lama tangin kan thlir ve thung don ani evolution scientist te soidanin Dinosaur te hi kumak ta duai somni pali tanga mak ta duai som ro panga vel inkara khan lilunga hian an lo cheng to thina kumak ta duai som ro panga vela khan an thimang ta vek ni in mithiam le chuan an soi thin heng kumbi te hi chut phak lo ko pa tam ani wangin engti kongma adigna fin fe theilo ania kan chia to thin angin uniformitary an hoten eilung chanchin an chhuidon na thu hla ni ber mai Richard Owen an kumsang ka zera somni palia ru kanei rural roi pui mai England rama alai chuaka dinosauria tin mingan vuasaka chu Greek tonga omje chu tangkong ra phlak tina ni chu tatang chuan dinosaur ti mingalo putan ta khoveram rang po an muchu zela North America phaizol Alberta biala phei chuan dinosaur wangru himpial zangala yan lai chuakani Dinosaur te hi an ru ro atangin chi sang engamoza tan nei te langa an lian hlom hle na in ate ber chi chu arpui tia chawni pian mang dang lam tak nei bong ma se atlang puin ngong le mei sei tak dul khia deuh ke palia kal thin ania tam tak chu ke pahnia kal chi ani bok an lian ber chi seismosora santi chu fitza somlia sei ton som kwa rit atling thei adol le tu Brontosaurus santi chu fitza vela sei ton som thung vela rit atling a ngong a sei boka thing lera thing hna le hnim te an pet phathin ani Dinosaur taksa hi alenang huin an lu chu te hle rul lu ang deuh ania Capelia kalchi Stegosaurus chuan a hnung zanga invena niawm takin pho a inphun tlep tura a mei mora thaljum ang mai a inphun fur boka samak ang dewa kisei deuh nei Triceratops an tiawm boka Dinosaurus zinga lo awm ber chi Allosaurus le Dinosaurus an ti te phei chu sehelei chi ha hriam pui nei an ni an ke pahnih lian pui mai chu kalnan an hmanga ban te deuh pahnih chu an sa se tur man nan an hmang tuia cheng chi engemaw zat an awma sava anga thlawk thei chi an awm bawk thenkhat thla phei chu fish som nga laia sei a tling theia he khawvelah hian an chen nge an lo chena engtianga a nung chunga hmuh tur awm lowa an hnu hma chauh nu chiah nge an nei ti hi tunlaia mithiam te chui chhuah tum ber ani Dinosaur chanchina thumak ber chu nungdama hmuh tur awm lowa an ru ro te chauh hmuh tur leilung a lo inphum teuh mai si hi ani hetianga salian le ro pui khawmual a nung zinga lian ber ni si mak tak mai a bo duak tawh si awang hian ma sang khawvel khan engang boruak rap thlak nge lo tua engang fakawa thin thlen nge ti hi ngaidan rang awm ta ani silfiatu thenkhat phei chuan pulthri awanga dinosaur te ka lo thimang ta niin an ngaia thenkhat ngaidan le chuan engemaw hun lai khan rannung dang lam takin dinosaur tui te hi an ei zo sak zel thin anga in thla phung thei lovin an mang ta ni ang an ti bawk ziak tu tam tak chuan sik le sa lo in thlak dang lam awangin khua lo vuat ta hlianga dinosaur te chuan ei tu lu tawk hmu zo lovin emaw khawvuat an tuar thei lo wangin emaw an lo thimang ta ni ang chung khawvel pumper tur chuan rul dang te hi chu an kuah lei chung an tom bo dai thei a dinosaur te ro chuan taksa len bik awangin an in thuk ruk ve thei lovanga chutiang boruak chuan tur ko chuak thei lo ani ang an ti tlang kang na sa tak awang ani ang ti tawk la bawlo ngaidan dang thar pawh a puiang zel ani sangkha zual somsari pakua tangkhan dinosaur thi
mang chan jong chang ngai dan thara lo chuaka kummak ta duai som ru panga vel khan simei ku ke them alaya hol tanga kem som lai lian in le hi ron su vak anga chuta asuna lai tui fian hian mong atang chuan vai vu chhum chha tak mai boru ka lo injam pui mu panga chu tiang thim hnuaiah chuan thlai leh thing hnai in chu an siam thei lovanga chu ba ka khaw vuat em dawna chu ti chuan dinosaur te chu ril tram lai khaw vuatin ati hlum ta hlawm ani ang ti ngai dan chu Luis Alvarez a chuan a tlang zara hi dinosaur ta thi mang vek chung changa mithiam ten an pawm tlan dan ber chu ni ta hre ani arsi them te hian lei hi ron sofo ti chu hai rual ani lo chu tiang arsi them in a ron sun nan hu ma chu kovel mun tin a hmu tur roma then khat phei chu meling moza ta biala lian ani a tam tak chu tuina chim kha hlom awangin dil an chang towa tunlaia nungcha te mel malian ber mihring te ramsa le sawa te luya sanga te hi kan suwa trem tel tela ven him na thoka tran kan khole lo phei chuan ran sa tam tak phei chu kan road mang teuh tawng he nge ani Alvarez a thawpui Richard Muller a chuan Nemesis theory tin alo bel cha chu theory chuan kummak ta duai som ni pat atanga som thim min ka dana he tiang anga khovel pum che dum na hi li hian a tok thina chu tiang chu tu na tanga kummak ta duai som pathum vela khian kan tong le don ani tin a ring he kan ta lan tak te hi khovel pum a dinosaur te lo chimang na chan ngai dan lar zur te ni a ayang ama hian tum khata khovela mi zong zong an thi vek na chan a ti chiar zo om lo ve dinosaur chan chin hi thon thu ngai nom le mak tak a phek top le lam tlata siang hi ani apoi mo lai ber bo mi mai ama ro chu khovel mun chang chang a dinosaur thlan mo ro pui tak lo om theina te an ru ro lo om dana tang te hian thlaphang tak chunga thi ni om taka an nan dana tang te hian tuilet wanga thi ani ti hi a hril fia theina om chuna ni tlat mai dinosaur ruang then khat lom dan chu tui hleu lai ani tlat mai hetiang khomwal sapui rual tui ha ka lo thi bu na chan tur hi evolutionist hoten arsi sut wanga kovel le ei tur tla chaw wang nia an punen hian in miljan lo dinosaur te ang boka ko vole ril tram tur thei bi lo ole te po tun thlenga nung danga an lo om ve tho wangin arsi them suda wanga thimang nia so hi ri le lom pha ani tin Paul Makwika Geological Survey of America mi chuan October sangka go sungko paria meeting anei na apong chuang he nge ani dinosaur te hi tun thlengin ala nam ti kan shem o kan chen che tore ro chu tun lai ran nung kan hmu te reng reng sai te hi man lai sai mastodon le mammoth an ti te ai chuan an te da ya sakei te savom te chinghnia te le ramsa tamber tuna nung dama lom te hi an thla tu tuilen ma ami te ai khan an te in an fere vek ani chu tiang lo chuan tun laia dinosaur lom te po an te to le Africa ramlai li Congo ngukara dile lui kam che dum muna chuan dinosaur pian mang ang chia arama cheng pingmi ho ten an wadanin mukwala li om ben bei tia an wa chu mu turin an la inzal lar zeu zeu thin tang kong rong ang deuh vun kong reu reu buang sen ther thu ru lang maya ngong le mei sei tak atak sa chu hippopotamus state vel kapeli nei ke jong tang tin pathum nei ani tuya chenga nim hringei chi ania hetiang ramsa hria chen lo chui tu cryptozoology santi te chuan an la chui rang ani dinosaur sikha brontosaurus santi chi te chu khochak lam chevel ramphai zola BC sang ni vel thleng khan an la om ti langa zopa bung somli chang som panga tang som pokwa khan ramsa maktak behemoth ti an soi nim hringe chi akong bora chakna om cedar thenganga meihem malpui tha inphiat chuat a soi hi dinosaur chikhat soina ani thei ome
ole tuna tan chuan kha kan han du tok le photonga dinosaur san sin te ngai nom tak tak han tar lan tur awma Christian te thlen na atangin le evolutionist hotena an thliana chi rang rang chhiar tur awma tunlai huna pawh hian a fim hmuhnawm tak tak hmuh tur te alawm ani tun tuma tan chuan kan du tok hrih potang